Ka bianga ka uin min benna chu ka dawm vang vang a, ka mittui a hnam sawk thei. Mahse ka u chuan a nau chu min hmangaih vanga min beng a ni tih ka hriat chian em avangin ka haw ngam lo a, huat chu sawi loh, amah pawh chu ka en tha ngam lo. Chutah ka u chuan. Tak deuh takin i then thei dawn lo anih chuan in lamah haw phei ang che. Ka nu leh ka pa te pawh ka hrilh nghal vek ang, a ti zui hlak hlak a. U khawngaih takin ka nu te hrilh lo hram rawh. Ka nu te i hrilh chuan ka pa in a hriat vaih chuan maw min vaw nasa dawn lutuk ka lo ti vat. Ka u chuan han then lo vaih teh i chak lovang tiin ka room atang chuan a chhuak ta. Lalvenpui ka ni a, kum 21 pakhatna ka hmang mek a. Venpui tih chu miten min koh dan tlang lawn a ni. Pawl 12 ka fel atangin sikul ka kal chhunzawm peih tawh lo va. A tirah chuan private English medium ah te kan thawk ve lawp lawp a, mahse hlawh a tam si lo, kan hah bawk si. Ka thawk rei, ka thawk chhunzawm duh ta lo va. Kan unau zinga upa ber Lalthianghlimi, Komami hian thingpui dawr, restaurant, a siam a. Mite anga changkang leh lian lutuk phei chu a ni lo. Marawh chu a siamna hmun a location hian a zir em avangin customer a ngah thin em em a. Thla khata a income hi a chhe viau bik lo. Ko erawh hi chuan officer pasal a nei a. Marawh chu vanduai thlak takin a pasalin motor accident avangin a boral san a, fa pahnih an nei a, middle school an kal ve ve a. Ka u pasal a boral atang hian ka ute hnen lamah hian kan in lam aiin ka khawsa tam zawk a, English medium a ka thawh zui peih tak loah chuan ka u chuan thil dang buaipui tawh lovin dawrah hian min pui ve rawh a tih avangin ka u ka pui zui ta kha a ni a. Ka u thingpui dawr siamna lai hi location a zir em em a, taxi stand a ni bawk a, tin hmun hulum lai, bazar hulum lai a ni bawk a. Kan dawrah chuan taxi driver ho te chu regular takin an rawn chawl thin a, tin chung taxi driver lem lo te pawh kan thenawm kan chheh vela dawr nei te leh office kal ho te kan dawra regular a rawn chawl thin tam tak an awm a, chung zingah chuan ka mit la em em mai. U Hruaia, Vanlal Hruaia, taxi driver zinga mi a awm ve a. A tirah chuan chutiangin ka mit a la em em bik pawh a ni lo. Mahse ka u hian Lal Hruaia hi chu aw a va han pa tak. A mizia, a tawngkam a che vel hrim hrim hi kei chu pa ka tih zawng tak mai a nia tih hi ka beng hriatah hian a sawi fo thin a. Ka hre lo, engtik atang khan nge kei pawhin U Hruaia chu Ka lo duh em em a, ka lo ngaihven tak em em hi a bul intanna chiah pawh kei pawhin ka hrethiam chiah lo a ni. Nitin maiin an rawn chawl thin a, taxi a tlan lova a rawn chawlh loh chang te hian ka ngai veng veng thin a, mahse tu hriatah mah chutiangin ka ngai thin a ni tih chu ka sawi lang ngam lo va, ka u hriatah ngat phei chuan ka sawi lang ngam lo hrim hrim. Hun leh ni te an ralin an liam ve zel a, ka u dawr atanga ka u dawra ka thawh atangin thla khat lai a ral tak hnuah chuan ni khat chu U Hruaia chu thingpui dawrah an rawn chawlh hun then angah khan a rawn chawl miah lo va, ni dang ang thovin amah ka hmuh loh avangin ka mit ka len ru ruai reng a, mahse hmuh tur a awm si lo. Ngatinge ani hi a rawn chawlh loh niang le aw, vawiin chu. A tlan loh ni nge ni anga, hmun dangah kal nge ni anga, enge awmzia niang le tiin a chungchang chu ka ngaihtuah mai mai a. Mahse customer dang kan neih ngah thin em avang hian chutianga u hruaia ringawt han ngaihtuah char char na hun erawh chu kei pawn ka nei bik lo. A hnu tlai dar thum bawr velah chuan ka rin lo leh beisei loh deuhin u hruaia chu smart zet mai hian kan dawrah chuan a rawn lut hlawl mai. Chumi nia ka hmuh dan phei chu a danglam tak zet. Van angil tluk hialin ka hmu a, a hmel tha bawk si. Amah a inkhai thli zarh bawk si a, a palian bawk si, a taksa lah a inphunh mawi bawk si. Bakah chutianga smart em em a inthuam chu ka vawikhat hmuhna a ni a. Nidangah chuan taxi driver a nih angin thawmhnaw pangngai nen an rawn kal mai thin a. Mahse chumi ni zet chuan. A hmel lan dan zawng zawng engkim mai chu ka tan chuan a perfect tak zet a, sawiselna tur pakhat mah ka hre lo. Kan inkarah engmah a la awm miah lo chung chuan Chutiang a nalh em em leh sawisel bo em em a kan dawr a a rawn luh takah chuan keimah leh keimah chu ka lo lai ve ringawt. Mi order ka pek vel mek lai chuan U Hruaia chuan ka hnung lam atangin ka kawngah ka dinglam leh vei lamah chuan a kut dinglam leh vei lam chuan a rawn khawih thut a, ka phu deuh zawk mai. Lai titih deuh chung chuan kan nui deuh a, U Hruaia chuan engati nge a vawiin chu min va ual khem tha duh lo ve a. Ka inchei dan avang hian min hai chu ni em lo maw? Ni dangah chuan bal deuh deuhin ka rawn kal thin sia. Vawiin chu ka rawn inchei ve bawk si a, min hai chu ni em lo maw? Hai lo ve, vawiin chu i nalh tak zet, i nalh lutuk a ka be ngam lo zawk che nih kha. Amah pawh en lem lo chuan ka ti a, chutah u Hruaia chuan min biak ngam lohna tur khawp a mawi a rawn kal chu ka duh zawng a ni hauh lo mai. Chutiang a nih dawn chuan Hetianga nalh deuha inchei chung chuan ka rawn kal tawh miah lovang. A chhan chu, he dawrah hian ka rawn luh chuan maw? Nangmah min lo biak loh chuan a nuam ka ti ngai si lo. Ka nui suk ringawt a, chutah u Hruaia chuan, Ka thil duh zawng chu i hriat tawh kha, han siam reh rawh le. Tak takah vawiin chu inneihnaah kan kal a, mahse, hmun dangah kal mah ila maw? In dawr hi ka ngai reng tho. In thil siam a tui bawk si a, i hria em hla deuh atangin hei ka rawn pan leh vang vang anih hi aw, i va han fel thin tak u Hruaia tak hi chu aw. Nui deuh sen sen chung chuan a thil ei tur siam tur chuan kitchen lam chu ka pan a, kan dawrah hian ka u leh kei bakah mipa tleirawl 2 kan chhawr bawk a, chuan ei siamtu cook 2 kan nei bawk. Reiloteah u Hruaia thil ei tur chu siam zovin A lo thutna dawhkan lam pan chuan ka phei a, amah chu en ngawih ngawih mai ka chak. Mahse a inthuam da, a inthuam dan a nalh bawk si. Amah hmel tha in a lang zahawm bawk si. Amah en reng duh em em mah ila, en tha ngam lo chung zel chuan a lam chu ka pan zel a. A hma dawhkana eitur ka va dah chiah chu U Hruaia chuan mit min lo siai zauh pah chuan ka inchei dan rawn inthlak mai la, I thil siam tui dan erawh chu a inthlak ve lovang tiraw? a lo ti a. A formula ngai chiah chiah ka hmang a, a tui dan a danglam loh ngei ka beisei. Chutah U Hruaia chuan, Ka hmaah khan rei lo te han thu lawk teh. Lai deuh chung chuan U Hruaia hmaah chuan kan thu. Chutah U Hruaia chuan, I eitur siam dan, a formula, a ngai chiah i hmang a, i thlak lo ang chiah khan i thinlung leh i rilru ngaihtuahna te pawh hi a inthlak mai mai loh ngei ka beisei. A ti ta sa sa mai. Engvai nge U Hruaia chuan chutiang chuan a sawi ni ang? Ka nui a, ngaih pawimawh loh hmel zet chuan a awmna a dawhkan chu ka kalsan ve leh ta. Ni e, a mit hmuh lai leh a bul hnaia ka awm lai kha chuan a thusawi kha ngaih pawimawh loh hmel zet khan ka awm a. Mahse ka ngai pawimawh tak zet kha a thusawi kha ka beng chhungah mai ni lovin Ka thinlung lei ril berah hian a lut a, U Hruaia hian hma daih atang tawhin amah hi ka star thin a ni tih hi a lo hriat ruk reng vang zawk a mi ni ang kha tih ang khan a sawi ni ang. Thil dang ka tih leh mawlh ka tih leh pah chuan ni e U Hruai, he ka thinlung ka rilru ka ngaihtuahna te hi an inthlak ve mai mai ngai lo asin. Chuan nang ka duhna che pawh hi a inthlak danglam ngai hek lo vang. Chutia amah ka ngaihtuah zui neuh neuh lai chuan ka u chu thutna atanga tho chhuakin kan Lalhruaia chu enge chuti fahran a nalh a i rawn inchei a, khatiang kha chuan pathlawi ni tih pawh hriat lo reng reng Lalfapa ang mai lawm lei nih le? Taxi driver dangte pawh chuan an lo fiam zui ve a, amah u Hruaia erawh chu a nui suk duh chauh. Mi tawng tam lo tak mai a ni a, mahse a tawng thunah hi chuan a tak ran a. Fiamthu an thawh ve pawh hian midang ang hian a nui ve huah huah ngai lo. Amah hi a nel awmin a ngainat awm em em a, mahse a zahawm em em lawih bawk si. Sorkar hna lian tak thawk a, officer ni tur te hian ka it tak zet thin a, mahse mihring chuan kan nun kawngah hian harsatna eng eng emaw paltlang te tawn te kan nei theuh a, Ruaia pawh zirna lamah te a tluang lo te pawh a ni mai thei bawk. Mahse a chanchin hi chutiang a va chik lutuk chu ka duh lo va, hriat em em lah ka nei bawk hek lo va, mahse nitin mai hian amah hriat chen leh zual chakna hian he ka thinlung erawh hi chu a khat thung. A thil ei lai chu a ei zo nge ei zo lo, a ruk te in ka ngaihven ru reng a, nakinah chuan a ei zo tih ka hmu a, a dawhkan lam chu ka pan vat, chutah u Hruaia chuan Vawiin chu ni dang zawng zawng aiin i siam tui. E taka, i number kha ka nei tawh tak e. Mahse rawn biak che hi ka inthlahrung deuh thin a, mahse zanin chu ka rawn be ngei ngei ang che. Chuan kha, vawiin chu taxi driver ang lo takin ka rawn lut bawk sia. Ka inlak changkang, ka inlak changkan tum vang lam pawh ni lovin, kha hei hi i tips atan ka pe ve hrim hrim ang che. Tiin Chengza chu ka kutah chuan min rawn hmeh belh a. Ngai thu tak lo deuh anga lang chung chuan nui chung chuan ka van lawm tak sir. Nangni ang officer ho hi chu kan dawrah hian rawn chawl ziah ula tha in ka hria. Kan ti vel a. Chutah U Hruaia chuan a thutna atanga thawh pah chuan I va han zei tak, Lalvenpui i zei lutuk. Midang hriat loh ah chuan ka beng bulah chuan rawn ti deuh sa sa a. Kan dawr atang chuan a chhuak ta. Ka u bulah chuan pheiin, Aw mam en teh, U Hruaia khan hei i tips tur a tia cheng za min pe lui tlat a nih chu. Aw mami chu a lo nui a, vawiin chu taxi driver ang lo deuhin a rawn lut a, a inla changkang vel a ni maw kan Lal Hruaia pek chu. A thusawi leh a awm dan vel kha engkim mai kha midang hmuh lai kha chuan la thu tak lo ang deuh khan ka awm a. Mahse a thusawi zawng zawng leh a mitmeng a awm dan zawng zawng khan Ka thinlung a luh ngut ngut mai. Ni dangah pawh lo duh ruk tawh sa nak a laiin khatiang a nalh leh mawi a, inchei chunga rawn kal phei ka chuan ka thinlung ka rilru ka ngaihtuahna zawng zawng hi a hnehin tun thleng mai pawh hian ka la normal hlei thei lovin ka hria. A pawisa min pek te kha ka la lo phal lo. A chhan chu rei lo te tal pawh a kut lum veng veng han chelh kha a nuam ka ti em asin. Tlaiah dawr khar hun a lo ni a. Zanah ka rawn bih ang che a tih kha hre reng chungin dawr atang chuan phu rilru deuh chung chuan ka hawng a. Awmami erawh dawr lamah pawisa chungchang vel te tihfel tur neih neuh a nei avangin ka haw san thung. In lamah hian nula kan nei a, in ka thleng chu kan nula chuan eirawng a lo bawl mawlh mawlh a, Laltetei te unau erawh lehkha an lo zir thung. Ka room lamah ka lut a, U Hruaia nena kan hun hman dan te, min biak dan te, pawisa min pek lai te, Ka beng bula rawn phun ser ser lai vel te engkim mai chu ka ngaihtuah kir a. Inchhungah chuan keimah in ka room chhungah chuan ka hlim veng veng a. Darthlalangah te chuan kan in en vel a. U Hruaia mit chu tlun ngei. Ka in beisei ve tak zet mai. A chang chuan kan thaw leh halh thin a. Min rawn be ta se eng thu nge sawi ang? Min duh zia thu rawn sawi thut mai se aw, engtin nge ka lo chhan ang le tih mai mai te chu ka ngaihtuah a. Daruk rik dawn tep ah chuan Awmami pawh dawr lam atangin a rawn haw ve ta. Awmami rawn haw takah chuan zanriah kan ei zui ta nghal a. Zanriah kan ei kham a, kan nula nen chuan kan chaw eina te kan han ti fel zung zung a. Kan chaw eina te kan tih fel zawh hnuah chuan Awmam ka kawng na lutuk, ka mu zal daih dawn, thut pawh ka thu peih lo tiin ka room lam ka pan nghal ta daih a. A chhan chu U Hruaia khan ka rawn bia ang che a tih avangin Awmami hriat lai kha chuan ka be ngam dawn si lo. Chuvangin ka room lamah ka inkhalh khum hmak. Ka phone chu ka kal hlat san phal lo hrim hrim a. Youtube ah video eng eng maw te enin ka thlalak hlui vel te ka en a. Chutia amah nghakhlel taka ka phone pawh ka kut atanga dahsawn phal miah lo a ka lo khawih mawlh mawlh lai chuan U Hruaia call ngei mai chu a rawn kal ta. Ka va han lawm tak em. Ka thin phuar ang a. Chhungril atangin ka tha a khur ti tih deuh. Tiang em em hian midang lakah hi chuan ka zam chhe ngai lo asin mawle. Mahse ani zawng, ka lei arsi lian, ka thinlung duhthusam mipa a nih vang nge ni? A phone rawn kal ringawt pawh chuan min ti danglam vek thei mai. Ka pick up lawk duh lova, kan thaw halh halh a, keimah ka insiam rem a. Ka normal fe ni a ka hriat hnuah chuan a phone chu ka pick up ta. Chutah a aw mawi tak ngei mai chuan, Lalvenpui, ngati nge a ka ka call i va pick up har ve, i buai ami? Ka nui hak a, Buai lo ve, vawiina dawra ka hmuh dan che khan i lakah hian min ti zam chhe zo vek alawm. Chuvangin ka zam chhe lutuk a, i call ka pick up lawk thei lo anih zawk kha. Chutah u Hruaia chu a nui hak. Nangte hi i la nang aiin i zei dawn riau mai. Chuan thil danga kan luh kual vak hmain thil pakhat nang hian min duh tiraw? A mi ze ngai bawk. Ni e, thil dang sawi kual vak vak a, eng emaw sawi kual vak vak a, tawng duh ang chi hi a ni ve lo. A sawi duh tak point ah hian a lut nghal tawp zel a. Mahse a zawhna chu chhan harsa ka va han ti tak em. Ui. U Hruai, i ngei sawi, i ngei sawi awmzia engvanga chu thu chu, chu zawhna chu min zawt ngei ni a? Chutah U Hruaia chuan, Venpui, kei chu thil sawi kual vak ka thiam ve lo va, ka hria che alawm, hun rei tawh tak atang khan nang hian min star tih ka hria alawm. Chutiang chiah chuan kei pawh hian hun rei tawh tak atang khan a ruk takin ka lo star tawh che a. Mahse, kei chu i hriat angin taxi driver satliah ve mai ka ni a. Kei lo, mipa dang tha tak tak te pawh nang chuan i hmu ngei ang a, ngaihzawng a nei nge nei lo tih ka hre bawk si lo a, i bulah engmah ka sawi ngam lo alawm. Ka mur chum chum mai, keimah chauhin ka room ah chuan awm mah ila ka zak chem chem a, ka kut. Ka phone dawm lohna lam te chu ka hum ruh a, a chang leh darthlalang hmaah ka kal a, ka za cheng a ni ber mai. Ka awih lo u hruai nang khan kei hi khawiah mah min duh lo vang, aw lawi deuh rut chuan kan ti a, chutah u hruaia chuan, Ka duh che, ka duh che ka tih chuan ka duh che a ni mai, thil dang a awm lo, chuan a nih leh nangin min duh ve tiraw? Rang thei ang ber a, aw ka duh lutuk che, ka duh tak zet che, han tih nghal bawrh bawrh mai chu chak viau mah ila, duh em em, duh huam huam anga han lan nghal chu ka duh si lo. A, ka hre lo u hruai. Bakah, chutianga nangmah ina min duh ka ring lo, engpawh ni se ka lo ingaihtuah ve dawn nia. Chutah u hruaia chuan, Anih chuan i ngaihtuahna hun ka pe dawn che tihna mi, phone ka off dawn tihna mi? Phone a off chu ka phal lo, biak reng ka duh a ni. A aw hriat reng ka duh a, zan rei tak thleng pawhin min bia se, ka ning dawn der si lo. Chutia phone ka dah mai dawn ami a tih takah chuan a ngai lo dah lovang. U Hruai, anih chuan i thusawi kha a tak tak anih ngai chuan a ka zak e. Nang hian min bawl min fiam mai mai te hi ni lo maw? Chutah U Hruaia chuan Ka bawl mai mai che nge, ka fiam mai mai che nge che lo tih chu hunin a la rawn hril zel dawn alawm. Kei Vanlalhruaia hian nang Lalvenpuii hi ka thinlung leh ka rilru, ka taksa, ka zungzam, ka taksa peng hrang hrang, bung hrang hrang zawng zawng te nen hian maw an zavai hian nang hi kan duh che a ni. Chutia serious chhoh tak zelah chuan kei pawh chu ka insum thei ta bik. U Hruai, kei pawn ka duh che lawm, ka ti ve ta sap mai. Chutah U Hruaia chuan, Ka van lawm tak em, naktukah thil te te ka rawn ken dawn che nia aw, ka thaw halh a. A ngai lo U Hruai, chutianga thil inpek, thil inken tih lampang ka duh miah lo. Chuan thil pakhat i hriat reng tur chu, ka u hriatah hian i fimkhur hle tur a ni. Ka u hian puitling tawk lo min la ti a, ngaihzawng neih hi a la phal miah lo a. Chuan vawiin ni thlengin tumah ngaihzawng hi ka la nei miah lo a nia. Chuvangin ka u hriatah leh a hmuh lai phei chuan i awm dan fimkhur viau ang che. A ni loh chuan ka u chu a mizia engkim i hriat kha. Mihring strict lutuk leh mi khauh lutuk a nia. U Hruaia chuan, Ka hrethiam lutuk che. Hlauthawng suh, Venpui. Keimah hian i him tih ka hriat tir duh che. Chuan keimah avang hian tuman an hauh che ka phal lo va, tuman an tihnat che pawh ka phal dawn hek lo. I u te chu kan nel em em a nia. Bakah, nangmah i zei ang chiah hian kei pawh i u hmuah chuan ka zei ve dawn lutuk, hlauthawng reng reng suh, a ti a. Chutia serious taka u Hruaia nena kan lo inbiak mek lai chuan ka u chuan min rawn ko ta lang lang a, chu sawi lai mekin Lal strikin min rawn koh leh tak chu ka va kal lawk ange duh tawk phawt ang, U Hruai. Muttui mang tha phawt. U Hruai nen kan inbiakna chu dahin ka u min kohna lam bengkhawn tur chuan ka room atang chuan ka chhuak a, chutah U Mami chuan Kha i naute pahnih lehkha zir kha han enpui lawk teh. Tunlai chu ka mitmen hi nuam lo riau mai a, naupang lehkha zir ka enpui tha peih lo. Ngawi rengin ka u thu chu awiin ka u fate pahnih lehkha zir chu ka thutpuiin kan enpui ve ta vel a. A tuk atang chuan u Hruaia kan dawra a rawn kal pawh a mizia leh a awm dan vel a dang ta zar mai. Mahse a bulah a hnenah ka ngen tawh leh ka sawi tawh ang khan a fimkhur em em a. Ka uina min rinhlelh theih tur ang zawngin ani pawh awm lo va, kei pawh ka awm hek lo. Mahse keimah zawk chuan ni danga ka fiam bawrh bawrh ang khan ka fiam tha ngam tawh lo va, amah chu ka zah ru tlat tawh mai. U Hruaia nen kan inngaihzawn atangin kar khat lai a ral ve leh ta. Zirtawp ni a ni a, chawhnu her a ni a, customer kan ngah loh lai tak a ni a. Ka u bulah chuan ka thu a, ka u hnenah chuan, Aw mam, U Hruaia hi hmanni khan Inchei deuha a rawn kal ni khan Pathlawi i nih pawh i hriat loh, Pathlawi i ni tih pawh i hriat loh kha i lo tia, enge a Pathlawi a ni tak tak a mi a? Au Mami chuan, Enge a, a duh leh ni se duh leh ni lo se la, enge i va ngaihven ve? Nang hi, i u hruaia te hi lo star te hi nia nge? Ani te chu upa lutuk, bakah hre reng rawh, taxi driver an nia, fel hmel deuh hian lang thin mah se la, zu in ten ching thin a. Zuin mi hi chu pasala i nei tur a ni lo a, ngaihzawng tur pawhin i mitmei i hmuh hlek tur a ni lo. Zuin mi pasal a nei reng reng, nun nuam an awm ngai lo tih hi hriat reng tur. Hmeichhe tam takin ka siam tha mai ang ti a, risk an lak reng reng hian an siam tha lo a, an siam tha thei ngai lo a, anmahni hi hrehawm takah. Hrehawm takah an inawmtir a ni ngawt zel. Chuvangin nang pawh tun atang hian i hriat reng tur chu zu in mi reng reng chu mitmei i hmuh tur a ni lo. Bakah heng ang anmahni ka hmuhsit vang ni lo sela. Taxi driver ho leh nghal phei hi chu biak that dan tawk te, fiam dan tawk te hi thiam tur zawng lai in ni a, hei nula puitling i ni chho ve tawh a, nangman biak that dan tawk i thiam loh chuan lo beisei palh te, lo beisei palh che te pawh an awm ang tih a lo awm a, chuvangin fing taka an kiangah hian i awm a ngai. Hei kan dawrah mi hrang hrang an rawn chawl thin a, ni e ngaihzawng zawn nan te pawh zawng lai tan chuan thil tha lutuk a ni a, mahse, Chuti a ngaihzawng tur ang zawnga i lo be tha duh a nih pawhin heng taxi driver ho leh dawr sakechek satliah ho ni lo, office a thawk hna pangngai nei ho tlem a class ve pangngai deuh ho hi be tha ang che, chu chu hre reng rawh. Ka u chuan a ti ta hmuk hmuk mai. Ni e, a hma daih atang tawh khan u Hruaia hi an ngaizawng dawn ta ni ilang ka u hian min duhpui dawn lo tih chu ka hre sa reng. Mahse kei erawh chuan Ka ngaizawng daih tawh si a, ngaizawng satliah mai pawh ni tawh lovin ka duh bur tawh mai bawk si. Engtik ni amaw chuan heng zawng zawng hi ka u hian a hriat chhuah hun an rawn her chhuak ngei ang a. Chung hunah chuan ka u hian engtin nge min ti ang aw? Chu mai ni loin ka nu leh ka pa ten han hre ta se, engtin nge min ti ang? Chumi zan inah kan hawng a, zanriah te kan ei a, zan ka mutna te chuan u Hruaia chungchang ringawt mai chu ka ngaihtuah a, ka u in zu a in thin a nia a tih te chu ka ngaihtuah a. Ka blanket ka ri zai hnuaiah chuan muhilh hlei thei lo chuan ka let ka let mai. Aw engvang kher nge zu te i lo in le aw? Zu lo in lo tal ni la a lo ber a. Ka u leh ka nu leh ka pa te pawhin tlemin an hrethiam tur a ni a, mahse zu i lo in leh zel bawk si nen. Kan inngaizawng te hi an hriat hunah chuan ka chungah hian an thinrim ka van hlau tak em. Chutia amah ka ngaihtuah lai tak chuan amah u Hruaia chuan min rawn message a, I muhil tawh em? Zanin chu ka ngai lutuk che. Vawiinah i coffee siam kha a tui lutuk. Coffee ka in tawh zawng zawng a, vawiinah i coffee siam anga tui kha ka la in lo hrim hrim. Nge, zawl ID te i telh hial a ni lo maw? A tui dan em em kha. Emoji nui lai lem a rawn dah a. Phur deuh chuan ka chhang let ve leh ta nghal. Ka lawm e. Zawl ID chu nangmah zawk hian ka tawnah hian i hmang te hi ni lo maw? Engati nge tiang em em hian ka ngaihven che a? Engtik lai mai pawha ka ngaihtuahna ah hian i cham tak tlat le. Chutah U Hruaia chuan rang mangkhenga min rawn chhang let lehin, I ngaihtuahna ah khan midang an cham ve ang tih hi ka hlau teh thin asin. Eng pawh ni se, tunah chuan i u lakah pawh kan inthup reng na hi. Inthup reng tawh lo a tih lan ve tawh hi tha in ka hria. Bakah i u pawh ka thian ang ania. Makpa atan te chuan min duh lo lutuk em em bik dawn ami? Chutah a message chu kan chhang let ve leh a, Enge tunah mark pa tih te chu i sawi nghal ut ut a, kan inngaizawng tan deuh chauh a. Chutah U Hruaia chuan, Venpui, min hriat angin kei chu naupang chhia ka ni tawh lo va, ka hmeichhe duh zawng ka tawng a nih chuan kei chu nupui atana neih mai ka duh asin, chuvangin nang pawh ka dinlung duhthusam i nei a, hetianga in play kual a, inchhai kual vel mai mai nan chuan hun ka nei lo. Chuvangin ka in ka duh che a, nangman min duh bawk a hnu, a rang thei ang bera inneih mai hi asin kei chuan ka duh dawn. A message ka chhan leh hma chuan ka thaw halh a, ka khum chung lam chu ka thlir vang vang mai. Ka ngaihtuahna a kal ding leh nghal. Chutah amah ka reply leh hma chuan amah bawk chuan, Ngati nge a, Venpui? Inneih ka sawi chuan i rilru leh ngaihtuahna a ti buai ta deuh tihna mi? Han chhan let vak ngaihna ka hriat loh em avang chuan U Hruai a dik tak chuan pasal nei tur chuan keimah hi ka la puitling tawk lovin ka hria. Chutah amah chuan Nang i puitlin tawk a ngai lo va, keimah ka puitling tawk alawm. A tul a nih phawt chuan ka fa ang mai pawhin ka duat thei dawn che. Khelamah kha chuan lungngaihna tur pakhat mah a awm lo. Ka nupui i ni anga, i naih lo awm anga. Kei nitin taxi khalin ei ka zawng anga, enge harsatna tur awm? Chu message pawh chu ka chhang leh lawk lo. Ka chhan leh hma chuan amah bawk chuan, Anih leh zan lamah hian in in lamah rawn leng dawn ila, i remti em? Chu erawh chu rang mangkhengin ka reply a, Remti lo rapthlak. Ka uin a phal dawn lo, chuvangin kan in lama rawn len tih lampang kha chu sawi reng reng suh. Bakah nitin dawr lamah kan inhmu thei a, hei hi a tawk chiah. U Hruaia chuan, Umm, Anih chuan i duh ang zel chuan ni rawh se. I duh loh bak hi chu ka nawr lui dawn miah lo che ania. A chhan chu mauin ka sawi tawh kha. Tihnat che ka duh lo va, i hlim loh ka hlau a, i lungawi loh ka duh lo. Hlim taka i hring nun zawng zawng hi i man ka duh a, ka kiangah hian thlamuang la, keimahah hian innghat ngam la, min ring tawk la ka duh a ni. Ni dangah kha chuan tiang hian kan inbe ngai lo va, phone in kan han inbe a, message ten kan han inbe chauh kan han inbe chho va. Amah ka duhna hi nitin zan tin mai hian a zual telh telh a. Chumi zan phei chuan chutia kan in message lai reng chuan ka duh lutuk vang nge ka mittui a rawn hnam chhuak hial mai. Ni e, amah hian ka lawm a ni. Min ngaihsakin min duat thiam em em a. Chuan. Ka zawhawmna min ngaih pawimawh sakin ka u lakah pawh fimkhur tura ka hrilhna zawng zawng te a ngai pawimawh thiam em em a. Vawiin ni thlengin ani nen kan inkar a, ka u in min ringhlel lo mai ni loin midang tana rinhlelh tur ang zawng pawn kan awm ngai lo. U Hruai, eng pawh ni sela zan a rei tawh dawn, muhil tawh ang, nang pawh muhil tawh rawh, U Hruaia chuan nga ti teh thut nge, min be chak tawh lo ni maw? Umm, eng pawh ni se a ni e. I thutlukna ang chuan mu ila, umang lamah tal chuan ka rawn len i phal ang tiraw? Umm ti ringawtin ka chhang a. Emoji hmuia live love awm lai lem chu a rawn thawn a, rose var pakhat a rawn thawn a, Good night sweet dream tih a rawn thawn tel bawk. Ka hlim veng veng a, ka hahdam veng veng mai. An sawi hmangaihna an lo tih chu hei nge hi a mi lo ni ang le? A zun zamin min phuar chiai chiai a, a message pakhat ringawt avang pawhin ka hlim veng veng ta zel mai. Hun leh ni te ral zel a, U Hruaia pawh kum naupang ni tawh lo, fing tawh, fing rual tawh a lo ni bawk si nen. Awmami pawh ni dang zawng zawng aiin a close chho telh telh a, Awmami pawhin a ring tawk em em a, kan chhungkaw pawipang thil engemaw apiangah amah ber chu hmanah kan neih chho ta. Nikhat chu ka pum lampang a nuam lo riai riai a awm ve thin avanga in entir ka duh thu Aumami hnenah chuan ka sawi a. Aumami chuan, Ni e, taksa a harsatna a awm hi chuan a rang thei ang ber a, doctor pana in check up zung zung hi a tha a, a ni loh chuan harsatna dangte pawh inkangkai thei a ni a, eng pawh ni sela i hruai a bial a. Tlaiah in entir turin va inhruai tir rawh, a ti a. Chumi ni chuan ka phur tak zet. U Hruaia nen a taxi a kan pahnih chauh a, kan chhuah dun hmasak ber tur a ni a. In entirna tur chu ka u chuan hming min ziah sak a, tlai dar thum leh chanve ah ka in entir hun tur a ni a. Ka kal hun tur chu lo thleng thuai thuai se ka ti tak zet. U Hruaia nena kan pahnih chauh a, a taxi chhunga han chuan a, han titi vel chu ka chak tak zet a ni. Ka nghahhlelh ang ngeiin kal hun a lo thleng a, U Hruaia nen chuan kan chhuak dun ta. U Hruaia chuan, Tihian ka nupui han ni tawh mai la, kan pahnih a bazar tura kan chhuak tur han ni ta se a van nuam dawn tak em. Mahse chutiang hi a lo ni lo ang a, hmun dangah hian nupui tura hual ruk tha deuh hi i lo nei zawk si ang a. Tak takin U Hruai, nakinah hian rilru na deuh te hian min siam ange aw ka duh miah lo ania, kei chuan ka ring tawk em em che a, ka sawi tawh ang khan ka tan chuan ka ngaihzawng hmasa ber i ni a, i tan chuan i ngaihzawng hmasa ber ka ni lo tih hi chu min hrilh pawh ngai lovin kei erawh ka chiang em em. Chuvangin ka thinlung leh ka rilru min tih natsak hi ka hlau teh ania, U Hruaia chuan ka kut a rawn vuan chung chuan. Ka tiam a che, i thinlung leh rilru ka tih natsak miah lo ang che. Chuan, ka duh che a, ka hmangaih bawk che lo. Ka nupui tur chu tu dang mah ni loin nangmah Lalvenpui ngei hi i ni ang. Ka nui sei a, ka biangah chuan a rawn piai zauh a. Chu chu kan inngaihzawn atanga ka bianga a khawih vawi khatna a ni. In lamah rawn len zui i phal ngai bawk si lo va. Dawrah lah keini chu i hriat angin taxi a service lai kan ni si a. Hun rei tak tak i kiangah hman duh viau mah ila, i kiangah hun rei tak tak hman theihna hun ka nei bawk si lo. Eng pawh ni se vawiin chu chhuah dunna hun kan nei ve ta bawk a. I in entir zawh lamah leng kual ve zuai zuai ila, u Hruai. Ngawi rawh ka u in min lo ringhlel anga min lo hau ta se engtinge kan tih ang? Ngawi rawh, i u chuan min ringhlel hauh lovang, lungngai mah ta che, ka awm hi. I kiangah ka ding zel dawn alawm. Ka hrilh tawh che kha i u hruai hi naupang chhia ka ni tawh lo va, bakah hnara hnuaiah ka awm chhung ke chuan phatna bo lo an tih thin kha. Lungngai duh mah ta che, thil pawimawh chhuahna tur ka nei a, ka ti ve zei ang a, ani pawh ka kalpui a min kalpui turin ka hruai ve te pawh ka ti mai ang chu. Ka inentirna tur lam pan chuan kan tlan zel a, rei ve deuh hlek hnuah chuan ka inentirna tur clinic chu kan thleng a. Kan kal hunin a zir bawk a, rei lo te ah chuan ka hming an rawn lam a. Doctor nen chuan kan han inbiahin doctor chuan ka harsatna te min han zawt a, damdawi lei tur min chhuah a. Ka damdawi lei tur min chawh lehkha keng chung chuan doctor hnen atang chuan ka chhuak a. Chutah U Hruaia chuan, Umm, kha chhuan lam tur pakhat chu i rawn keng chhuak ta va va alawm. I duh lei u hnenah chuan ka damdawi tur hi vang lutuk a kan zawng kual a pawi ti thei alawm. A tih takah chuan tha dawn riauin ka hria a. U Hruaia'n leng kual tura min sawmna chu ka hnar phal ta bik lo. U Hruaia nen chuan khawi khawi ah mawni kan kal a, restaurant ah te kan chawl dun a. Kan kalna apiangah chuan min kherin min duat em em a. A taxi chhunga kan thut lai pawhin ka kut a vuan deuh chawt reng a. Restaurant vela kan chawlh lai pawhin a kiang hnaiah a taksa dek phakah min thut tirin Kut chu vuan deuh chawt reng a, ni e hma tang tawh a, ka mipa duh em em a lo nih bawk si avang te leh min ngaihsak dan a thiam em avang chuan chumi ni atang phei chuan ka duhna a zual tak zet tawh. A lakah chuan ka taksa zawng zawng ka vai mai chuan inpum pek turin min ti ta se, hun remchang leh hmun remchang awm ta se, ka duh luat tuk avang chuan ka inpum pek thei tawh ang tih tur khawpin ka duh tawh a ni. Kan len kual zawh hnuah chuan damdawi tur te kan lei haw. In lam pan chuan kan haw nga. Daruk leh a chanve a ri thuak tawh. Khua pawh a thim deuh tan tawh a. U Hruaia hnenah chuan, Awma min min lo hauh vaih chuan a mawh zawng zawng i phur vek ang ka ti vei tan tan a. Lungngai suh, ka duat. I u hauhna tur che mai ni lo. I hringnun kawng kal zel turah hian a mawh zawng zawng phurh ka huam e. A chhan chu ka hmangaih che alawm. Ka hmuiah chuan a rawn sawk tawk a. A na ka lo ti hlur. Nakinah chuan aw, i hmui hi ka la seh sak vak dawn che lo. Min han seh na teh. Tih let dan tur che ka thiam ve tho alawm. U Hruaia chuan engtinge min tih let ve anga? Min seh let ve dawn tihna mi? A teuh hian a teuh lo lutuk. I tilmu ka pet keh sak ang che. U Hruaia chu nui ta huk mai. Ka rin loh deuha min chhan chu le. Engpawh ni sela. Vawiin chu hun nuam tak kan hman avangin ka lo awm tak zet. Mahse thil laisak che ka duh laiin engmah i duh bawk si lo a. Ai u Hruai, kei chu thil inleisak tih vel hi ka duh ve lo. Ni e nakinah Pathian zarah dam tein kan awm ang a, khuanu samsuih te kan nih hunah chuan inneih hun te la thleng ang a. Chung hunah chuan nupa kan nih hunah te chuan thil te pawh kan la inlei sak mahna. Tunah rih chuan ka tiang lampang kha engmah ngaihtuah suh. Rei ve deuh hnuah chuan kan in kan thleng ta. Kan in kawtah chuan a taxi chu ti dingin chhuk mai chhuk nghal mai ka tum chu ka ban rekah chuan rawn vuanin a lamah chuan min pawt let a. U Hruaia chuan min fawp ta nghal tawn tawn mai. Lalpa leh chutia U Hruaia nen kan lo in kiss mawlh mawlh lai chuan Ka u chuan kawngkhar pui a rawn hawng thut mai. Eng tih tur phiang sen nge a neih ni ang le? Chiang takin ka u chuan veranda ka ren eng atang chuan min rawn hmu thei. Chutia ka u lo chhuak bawk si ah chuan rang deuhin U Hruaia taxi atang chuan ka chhuk thla a, kan inmang tha zui ta. Ka u kal pela kawngkhar a ka lut tur chu ka u chuan rum mang khengin min melh a, mahse engmah sawi lo. Kei erawh ngawi rengin ka room lam pan chuan ka kal ding nghal a. Ka u chuan ka hnungah chuan ngawi rengin min rawn zui tih reng reng ka hre lo. Kawngkhar, khar tuma kan hawi leh chiah chu. Ka u chu kawngkharah chuan a rawn lut zui ve ta nghal. Ka u chuan ka room kawngkhar chu kharin, Enge awmzia ka thil rawn hmuh kha? Ka mit vai leh ka mit ek then vel chu a ni lo maw? Ka u chu ka chhang ngam lo, ka ngawi ran a. Chutah ka u chuan, Khawimaw i damdawi leh kha? Ka u chu damdawi lehkha chu ka pe a, chuan heng damdawi zawng zawng hi in rawn lei kim em? Aw, damdawi kha thenkhat kha lo vang lutuk a kan zawng kual a, bakah U Hruaia khan tih tur eng emaw lo neih ve vangin min kalpui rawh a ti bawk si nen kan rawn tlai phah ta nih hi. Ka nau, i u hi chuti mai maiah i bum theih turah min ngai a mi a? In rawn tlai phahna chhan chu damdawi in zawn kual vang leh i u hruaia thil pawimawh in tih kual vang a ni lo tih chu chiang takin keimah khan ka rawn hmuh kha. Ka u chu a thin a rem tih ka hriat avang chuan chhan pawh ka chhang ngam tawh lo va. Ka tiril atangin ka khur ru der der mai. Chutah ka u chuan ka darah min kuai her sawkin, I u hruai hi chungchangah eng thu nge ka hrilh che kha i la hre reng em? Fimkhur rawh ka ti che ni lawm ni? Chutah ka u pawh chu mita en ngam lo chuan, Au mam, ka hre lo. U Hruaia hi ka duh tlat a nih chu. Chutia ka ti chiah chu ka u chuan ka bengah chuan min beng ta thuai mai. Ka bianga ka u in min benna chu ka dawm vang vang a, ka mittui a hnam sawk thei. Mahse ka u chuan a nau chu min hmangaih vanga min beng a ni tih ka hriat chian em avangin ka haw ngam lo a, amah pawh chu ka en tha ngam hek lo. Ka u chuan tak deuh takin I then thei dawn lo a nih chuan in lamah haw phei ang che. Ka nu leh pa te pawh ka hrilh nghal vek ang a, a ti zui hlak hlak a. U khawngaih takin ka nu te chu hrilh lo hram rawh. Ka pa in a hriat chuan min vaw nasa dawn lutuk ka lo ti vat. Ka u chuan han then lo vaih teh i chak lo vang tiin ka room atang chuan a chhuak ta. Ka u ka room atangin a chhuak chiah chu ka mittui a luang zung zung mai. Darthlalangah chuan ka in en a, inthiam lohna in ka khat. Mahse chutih rualin U Hruaia ka ngai veng veng a, ka duhna a zual a, ka hmangaih tak zet tawh. Pawnah thil eng eng emaw U Hruaia nen kan ei avang chuan zanriah pawh ka ei peih ta lo va, ka room ah chuan chhuak tawh lovin ka tawm zui reng. A hnu deuhah chuan ka u chu ka room ah chuan a rawn lut leh a, Awmami chuan, In inngaihzawnna eng chen nge ni tawh? Thla khat aiin a rei tawh. Chutah Awmami chuan, A va han pawi tak em? I U Hruaia hi eng ang chhungkua nge an nih leh eng ang mizia tak tak nge a nih te, a background zawng zawng te i hre tawh em? Ai hre lo. Chutiang chung chuan i ngaizawngin i lo duh ngawih ngawih thei a maw? Awmami chu ka chhang let lo. Chutah Awmami chuan, I U Hruaia hian fa pathum a nei tawh tih i hria em? Mak tih hmel deuhin Awmami lam chu ka hawi a. Mahni a, khatiang kha chuan pathlawi i ni tih pawh a hriat hleihnem leh ka tih kha. Ka fiamthu mai maiah te khan i lo ngai a ni ang e. Pathlawi tak tak a ni a, fa pathum a nei tawh. Chuvangin, i lo duh a nih pawhin duh leh lo vat rawh. A nih loh chuan han innei ta ula, fa hrawn i hrawn dawn a, pakhat mai pawh ni lovin chu ka sawi ang chuan pathum chung chu i enkawl a ngai dawn a nia. Bakah, in kum lah ni se inthlau ropui si. A awmin a awm ang lo lutuk. Ka nu leh ka pa ten an hriat vaih chuan ka sawi tawh ang khan ka pa thin a rim dawn lutuk. Nang pawhin ka pa thinrim i hlau. Chuvangin ka nu leh ka pa ten heng zawng zawng hi an hriat hmain then vat ang che. Aumami chu ka chhang tawh lo. Ka ngawi reng a. Aumami chuan ka room atang chuan min chhuahsan ve leh ta. Aumami chhuah hnu chuan ka ngaihtuahna a kal ding nasa ngei mai. Fa pathum engvang nge ni ang? U Hruaia chuan fa pathum a nei a, a nupui chu a then nge a nupui chu boral nge ni ang? A eng pawh chu lo ni se la, chung fahrah naupang pathum te enkawltu tur atan leh an tan nu ni turin kei hi Pathianin a tanah min ruatsak a niang a tih zawng chuan ka rilru ah a rawn thawk leh ta. A fate chu hmuh chakna in ka khat a, amah U Hruaia te chu ka leinat ngawih ngawih. Nupui tel lo a chung fa pathum ngawt mai a enkawl te chu Enkawl pui chakna in ka khat a, engkim mai chuan ka duhna ti zualin ka hmangaihna an ti zual a ni ber e. Aumamin min beisei ang leh min hrilh ang a, then tum chu sawi loh. A rang thei ang bera inneih vat ka duh asin a tih te kha ka bengah chuan rawn ri thar lehin chu a rang thei ang bera nupui neih vat a lo duhna chhan zawng zawng te pawh tunah chuan ka hrethiam ta. Ka hmangaih alawm le, ka duh a, a hrehawm tawrh chu ka chhawk zangkhai tur a ni. Taxi service a ni tin a chhuah chhunga chung a fate pathum ka lo enkawl pawh chu a tana thil hlut tak a ni dawn. Chuvang ni rang thei ang berin amahin a duh a nih phawt chuan inneihpui la a tha ang. Ka nu leh ka pa ten an hriat chuan an duh lo kual vel anga min pawh then dan an ngaihtuah anga hmun dangah emaw te keimah pawh min thawn daih duh mai thei a. Chuvang chuan ka nu leh ka pa ten an hriat hma ngei ngei hian A rang thei ang berin U Hruaia hnenah hian engkim hrilh la tha ang. Ka mu fel chiah tihah chuan ka phone a lo ri rak a, kan en chu ka rin ang ngeiin U Hruaia message, U Mami khan engtin nge tih che a hau che em? U Hruaia hnenah chuan U Mamina min tih dan zawng zawng chu ka hrilh duh lo. Ai a hau lo ve. U Hruaia chuan a hau lo tak tak che maw? Aw, min hau miah lo. A that loh chu. Enge min lo hau pawh ni se enge ka duh che a. Nangin min duh bawk a, mahse thil pakhat ngen duh che ka nei. U Hruaia chuan, Eng nge sawi la? a ti vat a. Remchang hmasa berah in inah min hruai la. In in ka hmuh chak mai bakah i chhungte ka hmu chak. U Hruaia chuan, Tehreng mai, ka hruai vat dawn che nia. Naktukah, remchang a awm chuan naktukah ka hruai nghal ang che, a rawn ti nghal tut tut a. Chutia U Hruaia naktukah ka hruai nghal ang che a rawn tih chuan min ti phur takzet. Ni e. A fate kha ka hmu chak tak zet a ni. A chhan chu an tan nu nih ka duh a. Khang fahrah naupang pathum te kha enkawl ka chak a ka lainat tak zet a ni. Tin amah U Hruaia ka lainat bawk si. A tukah chuan dawr lamah Awmami nen kan awm leh a, U Hruaia nena chhuak tur lam ni tawh lovin. U Hruaia te ina kal lawk dan tur kawng chu keimah chuan ka dap a, chhuahna tur ka neih lawk thu Aumami hnenah chuan ka hrilh a, Aumami chuan, Kan buai si a rei hlek suang che, Aumam ka rei dawn lo, ka rei dawn lo, motor hman ngaihna pawh ni lo, ke a kal phak a nia. Ka thiannu ka hmu lawk dawn thil pawimawh ah sumdawnna lampang tur engemaw thil tha deuh hrilh tur chu saipui tur che ka nei a tia, chu chu kan va sawi dun lawk anga ka rei dawn lo. Aumami chuan, Company engemaw lak tlak loh deuh te kha a ni ange, chutiang buaipui buaipui pawh a ngai lo, dawrah hian tihian awm hle hle la, ka hmuh phakah hian awm la tha. A ti zui hlak hlak. Aumami chu ngai pawimawh vak duh lo chuan ka chhuak ta. Kan dawr atanga ka chhuah hnu rei lo te ah chuan U Hruaia chu ka bia a, tichuan U Hruaia nen chuan inhmuhin an in lam pan tur chuan kan kal ta. Chutah an in lam pan tura kan kal mek lai chuan U Hruaia chuan, Venpui, thil pakhat zawh tur che ka nei. Eng nge min zawt la? U Hruaia chu thaw halh a. A thil min zawh tur chu eng nge niang aw, a huphurh deuh aniang a ka lo ti rilru. Chutah U Hruaia chuan, Ka chanchin ka chungchang hi ni e engmah chiang taka hriat ila nei lo va. Mahse vawiin nia kan inah rawn kal i duh thu i sawi thut si a. Kei chu thil peh hel kual vel ka thiam ve lo va, tlang taka thil tih nghal zel duh mi ka ni a. Eng pawh ni se, kei hi pathlawi ka ni a, i umamin a hrilh che em, hrilh lo che em chu ka hre lo va. Chuan fa pathum ka nei tawh a, chung ka fa pathum te nen ka nu leh ka pa te nen inah kan khawsa a. Mahse vawiin nia i hmu dawn a, chu ka fate zawng zawng pawh chu inah i hmu vek dawn a ni, U Hruaia chuan a ti a. Chutianga amah ka zawh ngai miah lo va, amah ina min hrilh tlang ta nghal vek mai te chu a fel ka tiin a frank ka ti a, chungte pawh chu ka duhna tibelhtu tibelhchhahtu a an chhang chho zel ta mai. Chutia U Hruaia'n An chhungkaw chungchang min hrilh takah chuan, U Hruai, a mamin min hrilh alawm, pathlawi a nih a fa pathum a nei tawh a ti che a. Chuvang alawm in inah ka kal chak em em na chhan chu maw? I fate ka hmu chak a ni. A chhan chu an ni. I fate pathum chu nitin ti hian i chhuahsan a ngai si a. Nu enkawl lovin tichuan inah an lo awm tawp dawn a nih hmel si a. An tan chuan nu nih hlan ka nghakhlel tawh a ni. Ka ti ve ta phawng mai. Chutah U Hruaia chu a taxi khalh lai chu kawng sirah chuan din tirin, Venpui, nang hi ka hmeichhe duh thusam leh. Ka ta tur liau liau a, khuanu ruat i ni. A dik tak chuan hrilh che kha ka huphurh lutuk a, mahse i lakah thil zep neih ka duh si lo. Ka hrilh che khan min iai phah ang tih ka ring a. Mahse min iai phah chu sawi loh. Khatiang zawnga i sawi kha ka van lawm tak em. Ka hmangaih che. A rang thei ang berin inneih ka duh a ni. Chu chu lawm u hruai kei pawn ka sawi duh. Kei pawn ka duh che a, ka hmangaih tawh che a. Tunah lehkha zirin thil dang tih buai lai pawh ka nei pawh ni lo va. Chuvangin a rang thei ang bera kan chet vat a ngai. A ni lo chuan Aumamin kan inkar thu a hre vek tawh si a. Ka chhungte hnenah a hrilh vaih chuan ka chhungte hian harsatna leh buaina an siam thei ka nu leh ka pa te hian. Chuvangin nang nen min pawh then theih nana hmun dang hlate khuaah te pawh min thawn bo an tum mai thei a. Chuvang chuan chet kan lak vat a ngai. U Hruaia chuan, Ka lawm e, ka hmangaih che. A taxi chhungah chuan kawngsira kan din lai chuan U Hruaia chuan min fawp leh ngawng ngawng a. Kei pawh chuan duhthawh takin ka lo chhang let. Ngawi hun ka nei lo nia. Amah mi hnenah khan ka thiannu hmu lawk tur angin ka insawi si a. Hmanhmawh teh, kal vat vat ang ka ti a. An in lam pan chuan kan kal chhunzawm leh ta. Rei vak lo hnuah chuan an in kan thleng a. Anmahni in ni turah ka ngai a mahse mi in hnuai an lo luah a. Concrete in lian lutuk lo a ni a. Bedroom pahnih awmin a nu leh pa te room leh ama room. Sitting room a awm a, choka zau vak lo a awm bawk a. Mahse anmahni ho khawsak nan chuan tawk ve tak a ni. An inchhung erawh a nu leh pa upa ve tak tawh te an nih mai avangin innghak tu a fel fai lutuk lo va. Chungte chuan U Hruaia nen chuan inneih vat vat ila, chung an thil an hnawk an inchhung hnawk vel te chu han ti fel fai duak duak ila, a nu leh pa te ngei pawh chuan nuam an van ti dawn em tih thleng mai chuan ka ngaihtuah a. A fate pawh chu naupang te te an la ni a, an ngainat awm tak zet mai. Rei lutuk lo awmin thingpui te kan inzawh hnuah chuan kan let leh ta. Kan let leh lam kan kalkawngah chuan U Hruaia chuan, Umm, tikhan ka nu leh pa te pawh i hmu tawh a, ka fate pawh i hmu tawh a, enge i rilru ni zel le? U Hruai, ka rilru kha ngai reng. Kei chu rilru leh ngaihtuahna sawhsawn ve mai mai ngai lo ka ni a. Ka rilru hi nghet asin. Chutia ka tih lai chuan U Hruaia chuan, In dawra ka ei tur i siam a, a formula ngai chiah zel i hmang ang chiah khan i thinlung leh i rilru i ngaihtuahna te pawh i thlak ve mai mai ngai lo a ni maw? Khami nia kha thu a sawi awmzia kha tunah chuan ka hre ta chiah. Ka nui sak a, ama lam chu ka en. I sawi dik chiah. Engtikah mah, engtikah mah venpui hian i laka. I lakah rilru put hmang hi a thlak mai mai tawh lo ang. Chuan tuman an thlak sak mai mai tawh lo ang. Ka kutah rawn vuanin ka kut chu a malah chuan an dah a. Tuna changa rei lo te ah chuan heng ka taksa ruang ang zawng zawng te hi i ta an ni ang a, i thuhnuaiah an awm ang a, chutiang chiah in nang pawh. I taksa ruang am zawng zawng, i thianghlimna zawng zawng nen i engkim kha ka ta a nih vat theihna turin rem kan ruat vat a ngai a nih chu. Dawr kan thleng a ka u chuan ka mami chuan min rinhlelhna engmah a lo nei lo hlauh chu ka lawm tak zet mai. Ni e rinhlelh turin ka awm lo bawk a, mahse u Hruaia nen kan inkar engkim a hre tawh a, hei erawh chuan engtin min ti zui lo mahsela rilru a ti nuam lo ve tak zet mai. Hun leh nite an ral zel a, U Hruai nen kan inngaihzawn atangin thla thum a lo ral ve leh ta reng mai. Inrukpuiah min sawm fo thin a, mahse han innei tur tak taka kan inngaihtuah hian ka ngam leh thin lo. Mahse nitin maiin amah ka duhna ka hmangaihna a zual telh telh a, Awmamin kan inkar a hriat tawh avanga kan dawra a rawn kal chang a, a inthlahrung duk thin te hian amah min khawngaih tir a. A chang chuan mite inngaizawng anga langsar taka ka inngaihzawnna pawh tih lan ve pawp pawp te hi ka chak ve thin. Mahse ka tan chuan Aumami a zahawm bawk si a, bakah in lamah a ni lahin min zilh a bang bawk si lo. Zan tin deuh thaw hian in lamah i then tawh em? In la inbia em tih hi min zawt reng a. Mahse Aumami ka chhanna erawh chu Aumam a dik tak chuan ka lo duh ve nasa hman tawh lutuk a. Chuti maia awlsam a then emaw, theihnghilh emaw biak loh hmak chu a har dawn lutuk. Chuvangin eng pawh ni sela, hun min pe ve rawh, hun a duh deuh ang, tih chuan ka chhang mai thin. Inrin ni zan a ni a, inah naupang ho ka awmpui a, Awmami erawh inkhawm turin a chhuak a. Kan nula room ah awm a, keiin naupang pahnih, ka u fate pahnih lehkha sitting room ah ka zirpui a. Chutia naupang lehkha zirpuia sitting room a ka awm lai chuan ka phone a lo ri a, kan en chu U Hruaia a lo ni a. U Hruaia chuan, Hei in inpiah lawkah ka awm a, i umami awm nge awm lo? A inkhawm a, Anih chuan ka ngai lutuk che a, rawn kal a rem em? Bakah tunlai chu dawr a rawn kal loh zauh zauh i ching bawk sia, ka ngaihdan che hi e, i hrethiam phak lo ang. Ni e. Awmami hian U Hruai nen kan chungchang a hriat tak atang khan dawrah kal lo a, in lamah min awm tir zauh zauh chang a nei a. In lamah chuan a dik tak chuan U Hruaia hi ka ko ngam bawk si lo. Awmami lo awm lo fuh kher bawk si nen, Rawn kal rawh, ka lo ti ve ta ringawt a. Mahse chumi zana lo kal tura ka lo ti kher kher chu va han fuh lo tak em. U Hruaia chuan zu a lem ang tih ngaihna reng reng ka hre lo a ka ring bawk hek lo. Mahse chumi zana rawn kal chu zu rim a rawn nam. Ka u fate pahnih lah hi an fing ker mai bawk si a, Zurim te rawn nam bawk nen u Hruaia chu awm rei lo turin ka hrilh a, rei lutuk awm lo chuan min hawsan ve leh ta. Amami inkhawm a rawn bang a, Bawihte te unau chuan u Hruaia chungchang chu a nu hriatah chuan an sawi ang tih reng reng ka ring phak lo. Chutah Bawihtea a u zawk chuan, A nu, tlangval a rawn leng a, tlangval patling, Zurim a nam mawle, chuan Au Venpui nen an inbia a, Au Venpui bialpa aniang. Au Mami chuan rum zeta min enin inthlak turin an room lam a pan zui ta nghal a. Nakin deuhah chuan Au Mami chuan an room atang chuan min rawn ko a, an room ah ka zuk lut chu I u Hruaia mi a lo ti nghal thawng mai. Zawi sup chuan um ka ti a, engvangin nge inah leh zel te chuan i lo ko va, i hria em? Kha i naute pawn a rim an hriat turin zu a in Vawi engzat nge then tura ka hrilh tawh che? Zu nam chung leh nghalin kan inchhung a rawn lut a maw? Au mam, zu a intih ka hre lo va, in inpiah lawkah ka awm a, ka rawn kal lawk dawn a tia. Aw ka lo ti ve mai a. Chutah Au mami chuan a thutna atang chuan thovin room kawngkhar chu a va khar te te a, ka biangah chuan min beng leh ta thuai mai. Zai inah khan kei kha inah awm ni ila i ko dawn em? Ina ka awm loh vang tiraw i kohna chhan? I tana tha tur thil heti zo zai hi ka hrilh tawh che a. I nawmsak duhin i nawmna tur ka zawnpui che a, i hrehawm hlauhin heng in chungchang zawng zawng pawh ka nu leh ka pa te hnenah pawh vawiin thlengin ka la hrilh lo. Lo ngawi tak rawh. Remchang hmasa berah ka pa kha phone ngei ngei ang. Zu in mi a ni a, zu in duh thin a ni a. Nakin zela i tan a nuam lovang, ka ti. Chu mai ni loin fa pathum a nei tawh. Chutia awma min a sawi lai chuan U Hruaia fate zawng zawng kha chu ka mitthla an lo lang a, ka lainat tak zet. Awmami chuan, Ni thum hun ka pe leh ang che. Ni thum chhunga i then lo a nih vaih chuan Vairam lamah ka pate te hnenah a rang rangin ka thawn thla dawn che, chu chu hre ringawt rawh. Awmami chuan a ti ta hmawk hmawk mai le. Awmami room atang chuan ngawi rengin ka chhuak a, Bawihte te Isaka te lehkha zirna lamah pawh chuan kal tawh lovin ka room lamah ka lut zui ta. Ni thum chhungin, ni thum chhung ngei chuan U Hruaia nen chuan ruahmanna kan siam a ngai a ni. U Hruaia chu ka message nghal mawlh mawlh a, U Hruaia chuan a van pawi tak e aw, keimah avanga i u Mami na lo hau che chu kei pawh ka tihsual a ni. Zu ka lo nam pek a. Bakah i naute khan chutiangin ka rim an hriat pawh ka lo ring lo asin. An hriat hlauvin an hlat theih ang berah khan ka thu ve kha a ni si a. Eng pawh ni se, Vairam lamah thawn thlak che an tum a nih chuan Vairam lamah an thawn hma che in ruahmanna kan siam vat a ngai a nih chu, a ti a. Chumi zan chuan rei tak u Hruaia nen chuan kan intext a. Ka ngai veng veng mai. A tuk tuk leh zanah chuan U Hruaia nen chuan kan inru ta nge nge. Ka chhungte chu eng ang takin thinrim ang maw? Khawi dangah mah kal loin an in lamah kan haw nghal a. Chumi zan chuan naupang ho chu a pite room lamah U Hruaia chuan mu turin a hrilh vek a. A pa thu an awih khawp mai. Nu tel loin a enkawl mah ni sela, tha takin a enkawl a nih chu ka ring a. An room ah chuan kan pahnih chauh chuan zan hun kan hmang dun ta. Mipa ka vawi khat mutpuina tur a ni a. Ka huphurin engtin chiah nge thil thleng ang tih chu ka ngaihtuah nasa mai. A awm danah hian U Hruaia hi mipa lerh tak, hmeichhe hrang hrang kawp thin a ni lo tih hi chiang takin ka hria a. Chu kan zan hmasa berah chuan kha leh chen a tisa chakna a lo khawl khawm tawh kha. Ka chungah am takin a hrithla ni ber hian ka hria a. Tum thum ngawt mipat hmeichhiatna kan hmang. Mahse ka hmangaih em avang leh ka duh em avangin engmah kei pawhin harsatna ka siam lo va, mahse chutih rualin a nawmna em em erawh ka feel ve lem lo. Chutia Aumamin a duh lo em em u Hruaia ka han inruk tir takah chuan Aumami pawn min rawn be zui ta miah lo a, ka nu leh ka pa te pawn engkim chanchin an hre vek tawh dawn tih chu a chiang reng nangin anni pawn engmah min rawn biak zuina an nei hek lo. Chutianga engmah an ni lamin min rawn biak zui loh takah chuan U Hruaia hnenah chuan be zui lo turin ka ti ve ta hmiah a. Tichuan man leh mual pawh inhlan fel inhlan fel awm lovin kan innei chho ta ve zel a. A fate pathum pawh chuan min nelin min ngaina ve tak zet. Ni e, a hma atanga ka lo ngaihtuah lawk tawh angin anni pawh ka theih tawpin ka duatin ka hmangaih ve a. Mahse an nu tak takin a a hmangaih ang em em chuan ka hmangaih thei lo. Chutiang chu thil theih pawh niin kei pawn ka ring lo hrim hrim. Hun leh ni te a her liam zel a. Thlali lai kan han inneih ve takah chuan a fa u ber te chu a sual kawi zawngin a khawsa ta fo mai. Nikhat chu ka thu awi lo avangin ka beng ta hial mai. A tap ta uan uan a. Tlaia a pa te khi service hawng. Taxi service zo a lo hawnah chuan a naute chuan an u ber ka ben tho chu a pa hnenah chuan an lo report ta zat zat a. Thlali Laiman leh mual pawh inhlan lova kan inneih chhoh takah chuan U Hruaia lahin ka chhungte awmami ngei pawhin amah an duh loh zia chu A hei tawh bik lo. Chungka chu a chang chuan a thinrim pui a, zu rawn ruih haw zauh zauh chang a nei ta bawk. Ka chhungte lah keimah min rawn biak pawh duh miah lo avangin kei pawn ka be buh ka be pawh duh bik lo a. A zu ruih chang apiang hian man leh mual pawh inhlan lo. Tun thlenga kan nihzia hi U Hruaia pawhin a sawi chhuak leh zauh thin a. Ni e, a chang chuan a tan chuan a rilru nat thlakin a tlawm thlak hian ka ring ve thin. Ka chhungte lahin an duh lo miau a. Amah hnenah chuan keiin ka duh che a, nangin min duh a, kan pahniha kan induh chuan a tawk chiah ka ti mai thin. A nu leh pa te erawh ka chungah an tha em em a. Kum chan ve dawn kan innei chho ta. An fa u ber te, a fa u ber te chu mipa a lo ni bawk nen, a sual kawi zawngin a awm ta fo mai. A chang chuan a thinrim chang hian, Kan nu pawh i ni lo, ka nu pawh i ni lo, tih zawnga min tawngkhum te hi a ching thin a. A chang chuan ka rilru a na ve lek lek thin a, tlawm thlak tih chang ka nei ve thin bawk. Chutia kum chan ve dawn kan han inneih chhoh takah chuan, Ka hring nun. Engkim mai chu ka ngaihtuah ve neuh neuh thin a, ka u thu awih lova u Hruaia ka nei chu ka ti fuh dawn lova hriatna te ka nei a, chu mai ni lovin ka nu leh ka pa ten min be zui duh ta miah lo bawk si nen. Ka uina chanchin engkim a hre chiang a, min hrilh vek chung a, nei lui ka lo ni bawk si a, ka u hnenah lah ka harsanna engmah ka thlen ngam bawk si lo. Chutianga ka chhungte lah ina min tuithlar ang lek lek an nih bawk si avang chuan hun a ral zela u hruai lah ka chungah a sual telh telh ka ti dawn nge? Min tham lo telh telh ka ti zawk dawn ni. Zan khat chu a taxi service tlai deuh a rawn hawng a, zu a rawn rawih haw bawk. A chaw ei tur ka siam sak a, a chawhmeh ka tihlum ka ti sat ka tih sat sak vek a, chumi ka chawhmeh tih sat an hawp a tum aia a lo sa lutuk avang ringawt chuan thinrimin a chaw ei tur chawhmeh leh chaw dawhkan vela ka dah zawng zawng chu a beng darh ta chuai mai. U Hruaia chuan. Eng ei hriat a? I pasal ka nih hi hre lo mi? Ka ka chhung zawng zawng hi kang pilh vek sei ti mi a? Rilru chhe nu, misual nu. Heti vang chiah hi lo nih hi, i chhungte pawh hian an rawn biak pawh duh miah lo che kei pawh hi min duh lo. In chhungkua hi in thlah ho hi, in rilru hi a lo chhe ve hrim hrim a nih hi, tih zawng chuan a phun chho ta. U Hruai. Khawngaih takin ka chhungte lam chu sawi kai lo hram rawh. Ni e, chhungkaw sawisel bo chu kan ni miah lo. Mahse chutianga misual chhungkua tih tur ang em chu kan ni bik lo a nia. Chutia ka chhang let chu ka tukhum samah chuan min thamin, I pasal hi ka chhang let te min han ti ve khanglang a law. In chhungkua hi mi tha chhungkua in ni nge misual chhungkua in ni nge tih chu nang hian i sawi fiah ngai lo va. Kan awm dan hian a ti fiah chiang tawk e. Kal teh, room lamah kan sawi fiah ngai a ni. Kan room lamah chuan min nawr lutin bedroom kawngkhar a kalh ta hmak mai. Chutah room chhungah chuan ka thawmhnaw zawng zawng min phelh luih sakin ka duh lo chung chung chu a rawva thei ang bera sex min hmanpui hnuah Min han sawi sa zui tak tak a nih chu. Ka vanduaina tur ai kaih nge ka nu leh ka pa te. An fanu U Hruaia naute ina an riah zan a lo ni kher bawk si nen. Ka rilru na lutuk hi tap ri ngam si loin ka mittui a luang zung zung a. Ka umami ka ngai a, ka nu leh ka pa te ka chhungte ka ngai a. Heti ang mihring rawva lutuk hi a ni ang tih hi ka ring pha ngai lo. A huat lah kha a ho em em mai bawk si. Chumi zan chuan chu kan room ah chuan pawn lam atangin min kal khum a, amaherawh chu thutthleng seiah sitting room ah a mu daih. Ka taksa zawng zawng chu a na vek mai, zan a lo rei a, min sawi sa nasa bawk si nen mut chhuakin min rawn zem a, ka muhil ve ta. Zing ka tho chu ka taksa zawng zawng a na vek a, ka sil ṭhem ṭhum mai. Mahse eng ang pawhin na in sil ṭhem ṭhum mah ila. Thawh loh theih a ni si lo. Darukah chuan amah bawk chuan room a rawn lutin, Ka nupui hian eirawngbawl a tum lo mi a? Chaw min ngheitir i tum a mi? I pasal fanau te hi chaw min ngheitir i tum a mi? Lalvenpui, a rang thei ang berin tho chhuak nghal a, eirawng han bawl vat rawh. Ka chhan hlek lahin a thin a rim zel bawk si a, ngawi reng chuan ka tho chhuak a. Eirawng ka bawl zui nghal mawlh mawlh. Kum khat em pawh kan la innei lo va, chuti ang ka tawng ta mai chu a mak ka ti tak zet a. A chang chuan chaw te pawh ka inti hial mai. Ka chan tawk leh ka phu tawk chiah ka hmuh niin ka inhria a, chu mai piah lamah ka u te, ka chhungte, ka nu leh ka pa te hian heng ka thil tawn zawng zawng, ka chanchin zawng zawng hi hre ta se eng ang nge an ngaih ang? Anni hian min lainat ang nge? Anni pawh hian chaw min ti ve tho zawk ang tih mai mai te chu ka ngaihtuah a. Ka eirawng bawl lai te chuan ka mittui a tla reng mai. Chutah ka eirawng bawl lai chuan ka bulah rawn kalin ka mittui te chu ka ti tla e ti lo. I mittui kha chawhmeh ah khan han telh chauh teh. Chawhmeh kha nangmah bual nan ka hmang ang che. I hria em? I chhungte pawh hian an duh tawh lo che a nih hi. An theihnghilh vek tawh che. Nimahsela ka erawh chuan tiang hian hmangaih takin Ka la nei che a, he inchhungah hian ka la chen tir thei che hi chu lawm hle ang che. Chu mai ni loin ti hian engmah thawk loin mawt hmetin ka thut tir che a, i pasal min tih lawm hi chu i tih tur ngawih ngawih a ni tih hi hre reng rawh. Chuan ka fate hi vawi khat mah i kut hmawr pawhin kut i thlak tawh tur a ni lo. Chumi tuk atang chuan ka ngaihtuahna. Ka hmang chhoh ve tan ta. Hetiang zawng a nih dawn chuan eng pawh huamin fa ka neih hma ngei hian he mihring, he mihring bum ro lutuk hi ka chhuahsan ngei ngei tur a ni. Mahse engtin nge ka chhuahsan ang? Chumi ni atang chuan taxi service pawhin a chhuak ngai tawh lo va, min vil deuh chawt. Zu in tur lah a thiante a chah mai a, a thianten an rawn pe thin a. Eng pawh ni se la, a chhe ber thleng dawn chungin hrehawm pawh tuar huama ka neih a ni a. Chuti maia kum khat pawh a ral hma a, ka lawr chhuah leh chuan ka chhungte, Ka then leh rual te tan pawh ka zawhawm dawn loh lutuk tiin ka ngaihtuahna a inbuk nasa thin viau nain chutiang zela a awm zui zel a nih erawh chuan chhuah ka duh rilru ta. Ka nu leh ka pa te an rawn hawng a, ka nu leh ka pa te an awm chuan a fel em em a, an hriatah chuan min hau ngai lo. Zanah mutnaah ngaihdam min dil cham chi a. Amah chu hrethiam hram hram turin min ngen lawm lawm thin a, rui lo hai lo a hetiang a ngaihdam min han dil leh hrin hi chuan kei pawh ka thinrim lai a, ka thuthlukna siam ka chhuahsan daih ang ti a ngaihtuahna ka lo hman thin ang zawng zawng te chu an lo reh ve leh mai thin. Ka nu leh pa te an awm tawh takah an rawn haw tawh takah chuan ani pawh taxi service in a chhuak ve leh thin tawh a, mahse kei pawh. Ka la chhuahsan bik lo, ka la awm ve zel a. Eng pawh ni sela Pathian zarah Pathian hnenah ka tawngtai sak ang a, ani pawh nunte pawh insiam tha in pangngai chho ve leh mai ang, a insiam tha chho ve leh mai ang tih a beiseina ka nei avang chuan ka la awm ve leh ta zel a. Tlai khat chu a lo haw lai takin kan thenawm tlangval kan inah chuan rawn kalin a ke ulh a zutna tur cream rawn kengin U Venpui ka mi rin zawng tak mai ni a, khawngaih takin ka ke ulh hi hemi cream hian min lo zut sak teh i zut dam theih ka ring tlat a nih chu a rawn ti a. Chuti taka kei tehlul mai min ring ta na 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 chu kei pawh chuan hnial loin ka lo zut sak ve mai a. Chu kan thenawm tlangval ke ulh ka lo zut sak lai tak chuan Ka pasal chu a lo hawng a, a tirah chuan ni pawh rawn nui ve mai mai a, mahse kan thenawm tlangval a hawng a, zanriah te kan han ei a, zan lamah chu kan thenawm tlangval ke ka zut sak chu a ruih chilh ve leh ta. Chumi zan erawh chuan ka nu leh pa te an awm tho avangin thil nasa lutuk a thleng lo turah ka ngai a, chumi zan chuan a chet dan a danglam ta. Kan room chhungah chuan zu in turin min ti lui ta. Min hmangaih nih chuan i in ve tur a ni. I in duh lo nih chuan min hmangaih lo tihna a ni ang. Min hmangaih loh chuan he khawvelah hian i awm ve reng a tulna pakhat mah a awm lo. Min hmangaih lo tu hi chu enga tan mah ka ti lo a nia. Ti zawng chuan min vau ta. A mak ka ti em em chu. Kha kan inngaihzawn hnu te, kan inngaihzawn hma zawng zawng te khan a mizia a thup thiam em em a. Chutih rualin zan lamah in lama khawsak dan ka lo hriat ngai loh vang te pawh a ni mahna. Khang hun lai pawh khan in lamah chuan zan tin deuh thawiin zu kha a lo rui thin lo ang tih a sawi theih miah loh. Kei nen erawh kha chuan chhun lamah dawr lamah khan kan inhmu thin a ni mai a. Chhunah chuan taxi sen service avangin zu rui chunga service a rem bawk si lo. Ka thin a rim tak zet a chutianga zu in tura min han tih chu ka thin a rim lutuk avang chuan tawng pawh ka tawng peih lo. Nakinah chuan ka hmui chu a kut lian lutuk mai a, rawn sawkin ka ka chu min ti ang a, zu chu min tulh lui a tum ta. Ka thin a tuar ta lo. A biangah chuan ka theih pa tawpin ka beng ta thuai a. Eng ang mihring nge ni a min hriat a? Hmeichhia ka ni a, hmeichhe zu in hi ka ngaisang lo teh a nia. Chuan, ka pa hi ka hrilh tawh ang che khan kohhran upa a ni a, kan chhungkuaah tuman zu an in lo. Nang erawh chu ka pasal i ni a, eng a? Han sawi leh teh, kei erawh chu i pasal ka ni a, zu ka in. I pasalin zu ka in chuan Pasal leh nupui chu pum khat kan ni a, kei pawn ka in chuan nang pawn i in ve mai tur a ni. Tunah chuan in inchhung lam sawi pawh a ngai tawh lo. I inchhung chu hei hi ni a, i pasal ka ni a ka ta i ni. I ta ka ni lo, i man, ka man pawh i la pe lo, ka ti ve ta kher a. I man chu engzat nge? I nu leh pa te tunah hian phone nghal rawh. I man engzat nge cheng nuai khat pawh ti se ka pe nghal ang. Nanga man mai mai ah hian buaina tur ka nei lo. Chutiang te a min tih le. I in dawn nge dawn lo? Tiin khumah chuan min nam thlu thuai a. Tingana ka hriat loh em avang chuan ka tap ta ringawt mai. Ni e, ṭah chhuak zawngin ka rilru na lo va, ṭah chhuak zawngin ka thin a rim hek lo. Ka thin chu a rim em em ringawt mai a ni. Mahse ka ṭah loh chuan ka nu leh ka pa ten an hre dawn si lo. Chutia ka ṭah takah chuan ka nu leh ka pa ten kan room kawngkhar chu an rawn nawk ta dawt dawt a. Lehlamah chuan a nu leh a pa te hi chu a zah ve em em a. Chutia ka nu leh ka pa ten kawngkhar an rawn nawk tak dawt dawtah chuan engmah ni lo, engtin mah kan awm lo. Kan mu dawn tiin chumi zan chuan engtin mah kan awm zui ta lo. Chumi zan chuan ka muhil lo, zan khua in ka meng reng a, zing dar ruk velah tho. Chuta zing dar ruk vela rawn harh a muhil a rawn harh chuan vawiin chu thil dang engmah ti turin ka phut ngai lo che a, vawiin chu ka zu in tur zu zuar te hnenah min va lei sak ang che. Zing thawh phatah thusawi chuan min va han thinrim min va han ti thinrim nghal tak em. Ngawi reng chuan ka tho a, ka kalsan tur chu ka banah chuan min phih lawp a, ka thusawi chu i hria em? I pasal ka ni a, i pasal in thu ka pe che tihna nih chu, vawiinah ka zu in tur i lo va lei ang. Ka thaw ha lamah pawh chhang chuang lo chuan kan room atang chuan ka chhuak a, thingpui te lumin eirawng ka bawl zui nghal mawlh mawlh a. A hnu deuhah kan room ah ka zuk luh leh chuan a lo muhil zui leh. Ka nu rawn tho chhuak hnenah chuan, Ka nu, hetiang thil zo zai hi a hma khan ka beisei ngai lo asin. Mahse hetiang reng hi chuan kei chuan ka tuar reng thei lo ang. Zu a in mai ni lovin kut inthlak ang zawng te, thil ho te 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 ka chungah thin a rim a. Hetiang a nih hi kei chuan ka lo ring ngai lo asin. Mahse ka nu leh ka pa in ni a, nangni hi chu ka zah tak zet che u. Min hmangaih zia te, ka chungah in that zia te, engkim ka hai lo. Mahse ka pasal ber hetiang a nih chuan hun rei tak hi hei inchhungah hian ka cheng zui ve theiin ka ring lo. Ka nu chuan khawngaih takin Venpui, kalsan lo hram rawh. I rawn awm atang hian a nun pawh lehlamah chuan a danglamin insiam tha nasa lutuk asin. A fate ni se a ngaihsak A ngaihtuah thar em em a, tunah nang hian han chhuahsan leh ni ta la, kan phur a rit nasa dawn lutuk. Chutia ka nuin a ti chu mak ka ti tak zet, kan inneih hma khan Rova leh sual thei ang berin an inchhungah hian a lo khawsain a lo cheng tho tin a, kan inneih hnuah a insiam tha. A nun dana inthlak danglam a nih leh nghal si chuan kan inneih hma khan engtin nge khawsak ang? Ka nu chuan hetiang a rawn awm hma kha chuan zanah te hian a rawn haw mumal ngai hleinem. Rui zet zet te hian a rawn hawng a, rilru hah reng rengin kan hun leh ni te hi i pa nen hian kan hmang ral thin asin. Chuvangin Venpui khawngaih takin chhuahsan lo hram rawh. Pathian hnenah kan tawngtai ang a nang pawh tawngtai la theih tawp chhuahin. Insiam that hun a nei ve mai ang. Hun leh ni te ral zel a, ni atang chuan an insiam tha ve duak thin a. Mahse a nun ngaiah te bawk chuan a let leh thin. Ka nu hnenah chuan vawi khat mai ni lovin vawi thum vawi li chhuahsan ka duh mai thu chu ka sawi a. Mahse ka khawngaih min dil zel avangin ka nu leh ka pa ka leinat bawk si avangin ka awm ve leh hram hram zel a. Nikhat chu ka uiin ko Mami'n min rawn be ta hlawl mai. Ko Mami chuan eng dang mah sawi hmasa lo chuan, I risk la chu i la fuh meuh em le? Ka thu awi lovin risk i la a, hlim taka i hun leh ni te i hman ngei ka beisei, a rawn ti a. Chutia ko Mami aw kan hria chu ka mittui a luang nghal zung zung mai. Ka insum thei tawh lo. Au Mami hnenah chuan, Au Mam. Ka tih palh a ni. Khawngaih takin min ngaidam ang che. Ni e, ka hringnun kawng zawh kha nang chuan tha taka zawh turin min ti a. Min duhsak em em a, duhsakna tinreng min hlanin min zilh hauin min hmangaih a. Mahse tunah chuan keimah hian ka hringnun kawng hi ka ti khan zo vek tawh a. Harsatna khurpuiah keimah leh keimah ka inti lut a. Ka tal chhuak thei tawh lo a ni. Chutah Umami chuan, Ka hrethiam lutuk che. Eng pawh ni sela, hun remchang i neih hmasak ber a, kan inah rawn kal la, hmaichhanah engkim kan sawi dun ang a, i haw duh tawh lo a, i kir duh tawh lo a nih leh i kir tawh lo ang a ni mai. Mahse chumi hmain nau i pai nge pai lo, infiah ang che, in test ang che. A nih leh nau chu lo pai ta ila engtin nge niang? Aw nau i pai te chuan engtin nge? Fahrah turin i fa chu i phal dawn a mi? Ka kun ngawih ngawih mai. Chumi hun lai la la chuan Pathian hnenah ka rilruin ka tawngtai a, Lalpa khawngaih takin tunah rih chuan fanau rochan hi ka pumah hian lo awm tir hrih suh ang che. Aumam hnenah chuan, Aumam, tun thlengin pangngai takin ka la period zel a, ka la pai lo chu ni zel ang chu, kan ti a. Aumami chuan, Aw, chutiang ngawt a ni hleinem. I rawn chhuak anga period loh te pawh awm thei a, ngawi teh eng pawh ni sela, heti ang misual leh mi bumro mi rum ral lutuk lakah hi chuan Pathianin fa min pai tir lo hram che ka duh. Nang pawn min lo tawngtai pui ang che. Ka nu leh ka pa ten ka chanchin an zawt ngai che em? Awmami chuan, Zawt ngai e, tluang leh tha takin an innei e, ka tih zel kha. Ka tap chhuak leh ta hawk hawk mai. Au mam, ka nu leh ka pa te lakah ni se ka chanchin min zep pui tlat thin a. An lakah min hum i duh thin. Tiang em em in hmangaihtu u ka nei chung che hian i thu ka awi duh lo va, i thu ka zawm duh lo a tunah chuan hrehawm tinreng ka tuar ta anih hi. Mahse, ka rawn chhuak ang. A nu leh pa te hian min ngen thin a, a nu leh pa te meuhna ka khawngaihna min han dil deuh reuh hi chuan bakah amah hi a chang hian fel deuh hian a awm a, a insiam tha amaw tih tur hian a awm leh thin bawk si a. Awmami chuan eng pawh ni se la, chutianga sual viau te chuan a vo te pawh vo ve la, ka chhuak ngam loh turah min ngai ami? Ka chhuak ngam nasa nia, i insiam tha lo nih chuan ka chhuahsan dawn che tih zawng te pawhin han vo ve chhin la. Awmam, ni e khatiang zawng khan vawi khat mah ka lo la ti ngai lo va, ni e chung tek tek te pawh chu han mang ve chhin ta ila, a zia te pawh a zia deuh mahna, a dik tak chuan ni e risk ka la tawh a. Hreawm tuar huamin engkim min hrilh vek chungin mahse ni e heti hi lo ni ta si a, a ka hre lo han then dawn tak tak hi chuan amah ka hmangaih a ka duh em vang lam piah lamah thian leh rual te nangmahni ka nu leh ka pa te ka hmai zah lutuk avang hian ni em lo ve hi ka ti leh thin a mahse tun chu ka kham ta tak zet. Ka tuar ve viau ta in ka hria. Aw Mami chuan, Aw le, eng pawh ni sela, chutih ang chuan chung tactic te pawh chu han hmang ve la. A lo tha viau, a lo thawk tha viau a nih tak leh a tha ni mai a, a thawk tha lo a nih tak leh i duh dan danin thutlukna i rawn siam dawn nia, Aw Mami chuan a ti ta. Tul fe a lo chuan U Hruaia pawh biak pawh ka be ngai tawh lo. Biak pawh hi ka phur tawh lo a ni. Han be lo deuh hlek lah ila. Han biak loh deuh hlek lah hian min be tha duh lo. I pasal angah hian min ngai lo aniang, min ngaihsak lo, a ti a. Phun chiarna tur hi a hre thei em em a. Tun hma a chin ngai miah loh chawhmeh sawisel te thlengin a ching chho ta. Aumami nen kan inbiak atanga kar khat a ral leh meuh chuan a sual ngai bawkin zan khat chu a sual leh a. Chutah chuan Aumami min hrilh ang chuan ka chhuak ngam lo turah hian min ngai ang e. Nanga min hmangaihna aia let sang tam tak hian ka chhungte hian min hmangaih tih hi hre rawh. Heti ang zawnga min sual khum reng dawn anih chuan ka tuar reng lo ang tih hi hre rawh. Ka ti ve ta nge nge. Chutia ka tih chuan a then a ti rim zual a ni ang chu. Chumi zan la la chuan i duh phawt chuan chhuak rawh, min chhuahsan vang vang rawh. I tel lo hian kha leh chen kha kan lo khawsa tawh a, ka fate pawh ni se kei pawh niin ka nu leh pa pawh ni sela, i tel loin kan chhungkaw kha kha chen kha kan lo khawsa tawh. Chutianga i tel lo a khawsa thei lo ang hialah te min han chhuah tak mai chu le, chhuak nghal rawh, chhuak lawng lawng rawh tiin min nawr nawk nawk a, kawngka bulah chuan ka ding. Hre rawh, U Hruai, ni e ka hmangaih che a ka duh em vang che in hrehawm tuar pawh huamin ka nei che a, mahse vawi khat he inchhung hi ka chhuahsan a nih chuan maw ka rawn kir leh tawh ngai lo vang, chu chu i hre reng dawn nia. Rawn kir tawh suh, rawn kir leh turin kei hian ka ko dawn bawk hek lo che, ka koh loh che nih chuan I rawn kir tawh tur a ni bawk hek lo. Chhuak vang vang rawh ka hmuh phak lova. Ka nu leh ka pa te room atangin an rawn chhuak a. Ka pa chuan, Vanlalhruai, i va han tenawm em em ve a. Eng mihring nge maw i nih le? Mihring pawh i nih loh hi. I nupui hetiang em em a fel leh dawh thei. Rilru tha lutuk i nei chung hian i la inhrosak khum ang kuk. Kuk a, umm. Tunah chuan Venpui, i thutlukna ni rawh se. I nu leh pa te pawhin kan ngen tam ta lutuk che. Zan inah chuan kan ngen tawh lovang che. I thutlukna ni rawh se. Ka kal ange i tih chuan i kal thei. A ni lova ka kal lova nge i tih anih pawhin i thu ni rawh se. Tunah chuan i nu leh pa te kan inrawlh tawh lovang. I thutlukna na ang chu kan pawmpui ang che. I tuar zo, i tuar tam zo zai ta e. Ka pa chuan a rawn ti a. Chutianga ka pa meuhin a rawn tih takah chuan, A, ka nu ka pa, eng pawh ni sela, ni e. A, mihring siam that nan khaw dur a ngai te pawn tih thin kha kan chhuak ve phawt ang e. Amah te pawh lo insiam that phah mahna. Chutih lai chuan U Hruaia chu room lamah a lut leh tawh a. Room atang chuan khaw dur a, mihring siam that nan chuan i duh leh khua dur tir mai ni lovin trek te tlak tir la, khawpui te rik tir dur dur rawh, rak rak lo han kal mai rawh. Ka nu leh ka pa te nen chuan kan inchibai a, a fate pathum chu ka kuah den den a, chu chhungkua min mamawh em em tu te ni a ka lo hriat ve chu. Kum khuah a kir leh zai rel tawh lo turin mittui thla zawng zawngin ka chhuahsan ta. Taxi hmangin ka ute in lam ka pan nghal a, ka ui min han hmuh chu min lo pawm ngawih ngawih mai. I va han cher chhe em em ve. Engatinge hetiang te chuan a phone pawh min rawn phone ngai lo, chanchin engmah min rawn hrilh ngai lo. Ka u hnenah chuan, Au mam, i lakah hian eng sawi ngam tur ni hian ka inhre lo a ni. Tunah pawh hian nangmah khan min rawn be hmasa lo ni ta lang chuan. Khang hrehawm karah khan ka la tuar mahna, ka la tuar zel zawkin ka ring. Mahse min rawn bia in beiseina min rawn siam sak a, tunah hian ka rawn chhuak thei ta mai mai nih hi. Awmami chuan a ni leh engtin nge thutlukna i siam le? Kir leh turin nge kir leh tawh lo turin? Awmam, kum khua a kir leh ngai tawh lo turin thutlukna ka siam tawh e. Awmami chuan a tha e. Tunah chuan ka nau dik tak kha ka hmu kir leh ta e. Chumi zan chuan Ka muhil hlei thei lo. Ni e, a fate pathum kha ka ngaihtuah a, ka nu leh ka pa te ka ngaihtuah a. Amah pawh engemaw chunah khawngaihna ka la nei tho. Mahse a tuk zan atang chuan ka rilru hrehawmna zawng zawng te chu lak kian angin a awm a, ka hahdam chhunzawm ta. A hnuah chuan amah pawh min ko turin vawi tam a rawn kal a, a nu leh a pa te pawh vawi hnih lai an rawn kal. Mahse kir ka tum tawh lo. Ka zir tawp zan a ni a, ka mami chuan zanriah kan ei lai. Umm. Tunah chuan thutlukna dik tak i siam ta tih ka hre chiang tawh bawk a, ka inrawlh ngai lo va. Tunah hian i pasal Vanlalhruaia hi kan inchhungah ka inchhungah hian a rawn lut leh a, a rawn ko leh che ni ngat chuan ka inrawlh tawh ang. A sawi lai mekin kan chaw ei lai chuan U Hruaia chu a rawn kal leh ta. Biak pawh ka lo be lo a, U Mami pawn a be hek lo. Chaw kan ei zo a, kan chawihna te kan tihfel zawh hnu chuan Au Mami chuan, Hruaia eng ei rawn tih dawn a? U Hruaia chuan, Ka nupui ka rawn ko dawn. Tunge i nupui chu? Hetah i nupui an awm ami? Ka nupui ka hmangaih em em, Lalvenpuii. Chutah Au Mami chuan, Keimah hian kan hrilh ang che, chiang leng lawngin, ni e ni dangah kha chuan. Amah hian a thutlukna te sut lehin, haw leh zai te lo rel duh takin tiin, I rawn kal pawhin engmah ka sawi ve ngai lo. Mahse zan inah hi chuan he kan inchhunga i rawn kal hi a tawpna ni rawh se. Vawi khat mah ka inchhung hi nang hian i rawn rap leh tawh tur a ni lo va, chuan ka nau hi i hnenah hian a kir leh tawh dawn lo. Chu chu hre reng ang che, ka kir tir tawh dawn lo. Chutah U Hruaia chu a ding uai a. Inchhungkua hi hetiang hi in lo neih vang a nih hi i nu. I nau pawh khatiang mi zia kha nei. Chutia ti chiah chu Aumami chuan U Hruaia chu a hmaiah chuan a beng ta thuai mai. Tunge i nih a? Eng ang mihring nge i nih a? Inchhungkaw background zawng zawng in dinhmun leh i nihna zawng zawng ka hre vek chungin kha chin kha ka nau hi ka neih tir che a ni lo ni? Tih tak emah chuan a man cheng khat pawh kan tel loh hi. Ka nupui tia sawi ngam turin i hleinem le. Ka sawi tawh ang khan vawi khat mah rawn beisei tawh suh. Kum khua atana kir leh ngai tawh lo turin ka nau hian thutlukna a siam tawh. Chuan kei hian ka kir tir tawh lo bawk ang. Chhuak rawh! Chhuak rawh! Chhuak rawh! Chhuak rawh! Chhuak rawh! Ka u chuan U Hruaia chu inchhung atang chuan a nam chhuak ta dawr dawr mai. U Hruaia chhuak chiah a, ka u chuan kawngka a kalh zui hmak. Ka u lam pan chuan ka kal a, Au mam. I chungah hian ka lawm e, tun hnuah chuan eng thu pawh sawi la, ka chungchang thuah chuan i thu ka awih zel tawh ang a, i thu ka zawm zel tawh ang, ka hmangaih che awm ang tiin ka u chu ka pawm ta vawng vawng a, a tawp ta. Tuna kan story chu ka ziah ang khan true story base a ni a, mi pakhatin a chanchin min share atanga a a zavai zawng zawng kha chuan a dik vek kher lo maithei a, ka tih ang base a ka rawn siam kha a ni a. Lo ngaithlatuten ngaihnawm in lo tih ngei ka beisei a, min lo ngaihthlak saktute in zavai chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi.